ina kan honga kan duty te kan na te kan lo zowa ompui nei ve te lo chu normal tung tan chuan in chunga hian ti du lo tam the em a papathum ma ni en ti fel rual lo vek kan nei ve a pathianina kan fa te kan enkol tura kan kuta anda te ti hian kan han ho chuan in hi bom puak ang mai hian alo dar nei noi thina nuril ruwa chuan hadam taka in thlen ve te achak om thin ama ero chu kan fa te khatianga mani in ti fel rual te an ni lo bok nen tian jinga an thawam han mo tak takin an siama enge an school kalna te la si a tikhan kan han honga che tu hatan the em a ka thinlung chuan ompui te han nei ve a min che chok tu tur nei te hi ka chak ve em thin ni ama ero chu ti hian ompui nei lawin ti hian keima hian ti meila phak ang to ka in le avel fel na te hi ka du ve thin em awang hian ang achang chon ang de buan pa in ti fel chang te kan nei thina ama ero chu oi khat chu in hetiam hun kan phia la hian karil ru a hian thil pakhat alo luta pathianin fa enkol tur dom tak tak mai min pe a kan enkolanga an ma ni nun ti chep khopin in le avel fel na te hingai poimo lawila ti hian an lo oma an lo ti hnoka kha ke an nu an nei chun an nu nei chun chuan ka ti fel me turani in fel fai du wanga fa te ho vak te nge vin vak te kha a thalo lutu ka ni ti kha keima khan ka in thre chuaka he kan in po in mo ang hian mi in anga in ro puile thil bungro tha nei po kan ni lo ama ero chu fel fai chuan anwam ve hi kan ti em ama ni phak to ka kan in te tiang khan he mal pho wa min karon la ve le zoi ka testimony ron shil pa du chewin ti hian chuan karil ro chuan mun chu ka phiata ti hian kan han ti faya re lote an ti bal le thina achang chuan keima poi ka stress ve na sa thin em ani chuan no pang te ka han hau pa bor boka in ti faya in thilin eya in paina dasmina te an pailawa te ber phei chu amazia in sha a soi to thina autism ani autism nei ani autistic no pang ting te chuan sha thiamang thil engkim eise ram tin ada tikhan a fel lo em a che fel lo em a fel fai no konga hianin kan la chawraw ve em ani ama ero chu ka soi ang chuan nangni ka fa te thil tinok tu hi om talo ula kan in te hi are thia panga fel fai takin om hiaw renga nangni in lo om sep awanga thil ti fai tur mun ti fai tur nei hi kani a tin keima le keima ha ka in nema chuwang chuanin tuna chuan ama aphun le ang vaka ti meila ang vak han ti meila real ro stress na sadu chungak in ka ti fel thin te kha ti hian an ma ni te ka han tir pa ka han zir tir pa boite mo thil re reng chu ina hian thil hi a om lo na tur hmuna om chuanin mun nokani a in toys te po hi toys bom oma a hmuna in da lo chuan mun nokani a chuwang chuan ka om lo po in te lo ti fel ve thin ro ka lo ha ho hian in a nok nuai chuan a shom ka ti thin tu ka na lama chau nen ti te khan ka han shilania an phak tok ang chuanin ka om lo te po in thil han lo ti fel ve zo ti an chak an nei thina ama ero chu zong hi chu an na theibik lo no pangte ten na ni awang hian an ma e to ka an fel hi chu ka ti ve to chuwang chuan an te lai tanga zir tir te angai em ani chu ka lo share ve du chu pathianin fa enkol tur min pe a pe chewa rok le vin vak te kha an thatna tur ta na ni lem lawa chuan ching lawila no pangte kan vina kan rok vak reng chuanin an ma ni a cholol chin an nei thin ani ti hi ka mu chuak ve a keima po ka har chuak lai ka in te ati khan in te alo nok chuan ka ti faya achangin ti fai pui turin ka han som ve boka chokan ein theng sil le mun phia te ain chokin ka ti tir ve zo ta boka tem chuan ka lo jang khai ve ta deuh bok nen tikhan keima khan thil tam ta kha ron lut ve thin ni chu nu chuan in shia anga ti tur hi tam big em anu tan chuanin har sat na hi soidoni da chuan tu te po hian kan neyang frisel that lo phei chuanin in ti fai te hi a ha thlak ve em thin ni ama ro chu phurita la lawin ha thlak zong anga ngai to lawin kan ma ti tur ama kan fatin in le avel ta an lo ti bal thei ni chuanin andam tha ani me ti de ka ngai to ka fa te hi om lo ta se a kho har thlak tur za te ka ngai to khatiang chu ka ngai to khan phur tak khan in kha ka ti fai le ta thina ni chu mo chu voi khat karil ru a in ka ti fai la ya karil ru ron omani a chang chuan ka ha vel tuk thin hi
keima chau chatu kanya min pui veru te ka tile lom thina ma se an han re dia ka school te han kala anom lo la na ina ka han om ruk hian e kha thinlung kha e ka lo ngai to chuak ta thina chuwang chuan an om pun lim tak le nuam takan om theina turin in kha kan buat sei turani mo in kha kan buat seinga tikhan an om lo huna ti mena school ten kal huna kan ti fel lenga an ho khomanga lo nok lenga tiang kha kan ti fel lenga tiang khanin e kan ti mei tu lo lom ti khan keima ka in hnem ta ti chuan luna chuan lo nok puin e ka man chang ka ti faya chuan fel fai thlap reng om tum te kha Chhangchhenu tan chuan a thei lo ni chu chuwang chuanin a thei lo topa kan tan chuan kan lo noka mi an lo leng ani po in Chhangchhenu kan ni lom fel fai hun kan na nei don lom kan fel fai hun a chuan a khar tlak tur ja kha ka ngai to zo ka chu thinlung atang chuan lim takin Chhangchhela fa ka mang chho ve thin ta ni chumo chu ka lo share ve chak chawa keima ina ka testimony hei tukina po ka zing diu ka zing chua ka na ka langaya an ei tur te ka han siama chuan ka kalsan a lo hun le ta a fel fai lo dewin kan kala man mot rengin kan hun kan manga chuan ti han an lo om ve le nuaya ma ro chu kan han honga kan han che fel le zong zunga heng ho chet fel chungi dar kar khat vel khani le menga mo chuwang chuanin engma hi stress lo tuk lawin nu tan pan om ve theini ti kha chuan fel fai thlap tum reng chuan stress ol lut tuk ani chu ke po hi fel fai thlap ka tum thin lai chuan ka stress ka hui le pup zel ni ti tur tam si in suk tur chhuat no tur mo engkim pangpar ngai na phei chuan pangpar phun tui pe ka lo huna tiang khanin e rong bol mo ti fel tur rang hi tama phun ana tur hi tam em ani ama ero chu ka ngai to nang chu lo ngai to ula kan fa te tel loin khowela hian hun hi man hi anwam to don la lo ni chuwang cha lo noka an lo ti fel fai lo de ani po in thinrim ma la lawin an ma ni te po zilin zilpa in thataka in shilpa chet kha alo the reng ani ti hi ka mu chhuak ve to a tuna po hian he ka han ti fel ve le zunganga heng hawan chet nok na hi mo ri lo te lo fai le me don ani kan shat tur chu no pang te hi kan vina kan hauren chuan in te hi nuam an ti lo ve thina chuwang chuanin a thil a ni lo nei nuai te polo ma sengin a ti fel chung rei lawa chuwang chuan en liam chin kan nenga kan zil pa anga chuwang chuanin no pang te hian in chung nuam an ti angai ni chu in chung khur nuam an ti lo chuan pon lama limna an zonga kha kan tuar le thin lo nu ten mo nu le pa ten chuwang chuanin in balance to ka kan nun thiam hi angai em ani tuna in kan ti fel zungang hian ri lo te kan ti felanga lo fai le me do ni in fel fai na hi chu tam taka chuan changchet lo ai ma hian ngai mo lawa ti po hian ai ngat ve tho hi chu ka ti tho na in changchetan bi ka video ron siam kan awangin in nok hi stress pui lawila e kan damani ti dan tir na ani meita in ti nok tu fa te kha om lo ta duak se kan in kha fel fai thlapin om reng ta se nuam kan ti chuang hi ka ring lawa chuwang chuan al nokanga kan ti fai le anga khang zonga kan in phur rit tir chuan phur rit tu khatam em ani chuwang chuanin nge alo nok de ani po in en liam chin te ngai tha chin te kan nei ve kha ngai ka ti a he kan fa te po thut thlenga te zana ten mu thina result te po kan ta de noya zinga te po an han thlep vel thin na in school an kal hi chuan an ti fel man thin lawa tiang kha kan ni ve veka chuwang chuanin achangin alo filanga changin lo nok dewanga phurita hian lak lo atha ka ti ve to a en liam chin nei hi poimo em ani ti enter na turin vo in chu video in ti fel pa in kron siama kan video kan in nok te kron mual pho puya in huang hianin intin nge itlin zok te po min ti a zot ni min zot not no hin om thina wanga vo in video po ron siam kan hi a ka changchhia fa pathum ka nei mo e fa pathum no pang ma ni ai en kol fel fai rol lo ka nei a anda fel fai lo ve em a soile soinu mi je inang lo tak kan ni a ama ero chu pangpar te khatianga ka han en kol pa khan ka stress te kha
kapur rit kha ti meng kapur rit kha chok jang kha in om thin ni chu pangpar bula ka han kala kan ente khan heng in chung khur buai na le har sat na zong zong te kha lakian hian om thina amero chu engkim hi alu tuk china chuan phur rit ani to thin ni chu pangpar te po kan ti na sadel tuk chuan phur rit chin oma ka soi to thin kha pangpar lampanga ka video le entry du chuan sianga engkim hi in cut off chin om lo chuanin anom na ai hian a ha thak na a shom na hi tam jok thina ni chuwang chuan nang ni po in chung khur en ko la po eng tik lai po a fil fai reng tum lovin enge ti om dan tok ti fai dan tok mo tyang kha enge in balance tok ang kha kan thiam he poimo ka ti em ve a chuwang chuan hei thian karon siam ve top me a nge pakhatarin lo tangkai pui thei nan ti in karon da vele to pani chuan ni har sabe ni tro in chung khur en kol te hi nakhat hi tling ve mo om pui te chen chuan kan la in te lo fel faya changchhia ti po shat me doin oma hang te kan lo I thin ma sengin kan phak tok anga kan in le avel te kan en kol kha atok em ani mo ma ni in chung khur kha kan chung ko member te kha kher ber tur mi kha wa kher wak po ngai la mi mu alan moi em tum po ya ngai po ka ti chuang lawa ka chen na ta na keima berina nuam ka ti chuan lo nok de ma se atok ani me ma sengin in nok om thiam lo tan chuan kha in chung khur bal top de kha lo shom ve thina wang khan kan hun le angin kan ti fai ve le me tur ani mo khatian khanin chuan chung kwa hi chandwa langa em ma nupa hi chandwa langa em ma fanaw en kol na ate po khatiang zel khanin kan khosa venga tro har satna kan nei po in nupa chu in shil ton te tha a thil zep nei te han a thalawa chuwang chuanin nupa chu in po tang taka hun man hi apoi mo em ani ti ta kan soitel ve shim mange so kan spin mop he kan spin mop he tha em mo hey spin mop he ka lei fu thei lo ni chu thina chuan he spin mop he amazon kan cha ani a spin hi anuam em ma smooth boka chuan tlo boka ni chu he spin mop he mo kusang ni som ni palia kan lei to khania he pedal hi oma ma sengin pedal hi chu a man tlak lu tuk lo ta hei du chuan hetian kan ti topa hetian ti han chelangai lo ama in a spin ta mo hei a chho lampang he rei to a pedal hi ka hmangai lo wang khan ka hmang ten kuta spin top khal sam ka tia a spin tha a hul tha boka chuan hei a smooth tut to kan chu he spin mo phi in cha ve du chuan ling du lek ro se rang chu a spin mop cha fu thei lo deuh te pakhan om mei theia he spin mop phi tha hi ka tilu tuka hi ma chuan ka spin mop cha hi mo thina ma chuan he tang astic te hi chema lu tuk thina chuan changin hemi a spin na te kha kal theilo a vir theilo den oma heng te he changin a cheta ni chu mo hi atlo lu tuk to kum sang ni som ni pali ni don ka mang to ni chu mo kan mang to ni chu chuwang chuan a tha hi ka ti topa in du chuan in link ka lo ser veng chu tikhan furlai nia thon no vak po he anin oma nong re mo chuwang chuan ti thok ka ngai ba zwal pui lai kha ni me tiang khan in lo ti ve thina in ti fel fai kha ina fai chuan anwama ina bal chuan om te hi a chen te hi a shoma in ha dam le big em ani in fai le in bala chen hi chu chhangchhia po ni la knock over kha chu da lo hi tha ka tiamo ma se kan nok ve the em thawa an vai an oma thiana han kom loi pe chan in fel fai kha chu ngai tha chin te po ne ngai ni chu voina karon share du ber chu kan in fel na lampang ni lawin Chhangchhenu chuan ti tur kan nga em a ompui nei lem lo phei chuan ka ha lu tuk
chuwang chuan ani kan fa te shok vak vak lawa in ti faidan tur te kan zir tira chuan ke ni po in enge relax thei ang bera kan ril ru da pa in von fai kha kan ti tu poimo tak te zinga mi ni ka ti ve tlata tu ma chuan in thipo ka stress then ni chuina lo nok chuan ka thote ipika ma sengin to na chuan tor dan ka thiam to ni chu in bal kha tor dan zirangai ni chu chu ina ka video lo share du na chan chu upon ya ke ma testimony in ka ti fel lai ka rilu lo lut kha lo shil ve du chu watian phuri ta la in ka shom em thina tho ipik thina in lo bal noi khan ama ero chu omze omlo fa ti vin vak vak kha asot lo thina chuang chuan zoi oite a ti faidan kan zira fa te po kan train tha tangai ni chumo chuan tiang khanin in lo ti ve thina nga rei lo te a khang bal kha chu a fai me kan fa te kan hlau hi a hlom em a tuna khovela pon lampang nuam ti taka kan siam te kha a oma mi ina te an valenga ti khan chuwang chuan in mani in chunga khan in chung khur en kol pa in fa te en kol kha hazir chau ve zel theya in nok te po kha chang chetan chuan in kan zir ngai ni chu chuan ti khan mit khap kar lawa rei lo te chungin in kha an fa ten nok takan lo da kha lo fel fai ta me thina ni chu chuan chuwang chuan in an dur te kha ching tam loila nu ber kan an dur rang chuan fa te pasal fanau te tan in chung oma nuam lo thina chu tiang che chuan mi pa ber an dur na in chunga chuan pui fanau te kan ha dam lo ve thini ni chu chuwang chuan in chen ho thiam hi poimo em a kan in chu rap in chhol bu po ni se a chunga cheng te kan in ngeya kan hlim tlan miau chuan khovel in ro pui ber nei ai po in kan hlim thil ni ti kha keima a sharing toy te om kha kalo shil fia pa chewin example atan keima ni in tlom te eng mani lo kha kalo mol phopui ve le ni chu clear tu zong te in zawain lo bye bye le vek ka chu